Sawi tur nei maw nei chuan i lo sawm ang. Pu Speaker, kan hriat tlan ang khan vawiin hi International Women's Year a nia, helaia kan member pui kan hmeichhia te lawmpuina leh chibai kan buk duh a. Mizoramah hmeichhia Cabinet Minister kan neih hmasak berna a ni a, tin hmeichhia pathum term khat chunga mla kan neihna hmasa ber a ni a, kan House nula ina a conduct hmasakna ber a ni bawk a, chuvang chuan a chhuanawm ka ti a. Tin ram pumpuia hmeichhia te politic ah pawh vote ngah zawk leh awmze nei zawk chu mitena an din sorkar kan nih avangin an hnenah pawh chibai kan hlan a ni. Tin kan ngaihthlak tawng khan kan Mara unaute Diava kutla kut a ni a, a lawmpui nan hei Mara coat nia ka hriat ka rawn ha ve a, a ni tho tiro. Lai nen hian a thuhmun deuh a inchuh deuh an tia, unau lo chuan ro an inchuh ngai lo ka ti mai a hei. Una khan sawi tur a nem. Awle hei kan 100 days 12 point program hi 12 kan han ti tak na a, Niza a tlin hma hian point 12 piah lam hi kan minister ten an dai hnem hman em em tawh a. Demand for grants ah khan 12 points a kan ziah loh kan minister tena hma an lo hlen tawh tam tak kan ngaithla tawh a. Kar lehlamah khian Pathian zarah kan la ngaihthlak belh zel dawn a ni. Chuvangin kan minister zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a. Niza a ral hma hma a lawmthu sawina resolution kan han nei thei hi lawmawm ka ti hle a, infakna lam thu ni lovin lawmthu sawina resolution a ni. Tin, an sawifiah ngai neuh neuh hi a awm thin a, tun maiah khan kan opposition leader khan an sorkar lai khan vehicle lifetime hi kum 10 a ni a, chuvang chuanin A ral tawh a thar kan lei a ni a ti a, amaherawh chu kum 10 ni lovin kum 15 zawk a ni. A ral hmain a thar an lei tih kha sawi chhuahna remchang min rawn siam sak a, ka lawm thin khawp mai. Hmunphiah kan tan vengah tun hma zawng zawng khan hmunphiah hi an mahal lai a awm a ni, sorkar ti khan. An mahala a aia ret sang a lei duh kha awm ve mah seng an lei thei miah lo va, mahal dar hovin an rap bet a, an duang ret khan an lei sak a, market a sang thei lo competition a awm thei miah lo a ni. Phun a nasa kan party pawh khan mahal system hi kan do nasa em em thin a, balu thlengin kan do a ni. India Vice President in Sairang a rawn tlawh tum pawh khan kan VCP in a dodalna hall ah lo sawi a, tah chuan Balu Bahal kha a tawp phah nghe nghe ni. Mahaldar te hian mipui an hnuai a eizawngtu te an dang chep em em tih kan hria. Tichuan kan sawisel kan sawisel a, hmunphiah Mahal kha an han ti tawp a. A tha chuang reng reng lo a ni. Free market an tia. Mahal dar a awm loh chuan duh duh kha mahal dar an rawn ni ve thung ta a ni. Tichuan khawimaw lai area ah chuan hmunphiah a sumdawng tur an awm miah lo mai a. A awm tur an inzawng chawp a, tlawm em em in an lei a. Tlabungah ngei pawh, hei kan pi bialah ngei pawh hmunphiah an seng lai khan ka va kal a ni. Mahal dar a awm tawh si lo. Khaw pakhat pa pakhat khan in tlawm deuh maiin a lo lei a, chu chu khawvel an market nei chhun a nia, mittui tla chungin an hral a ni. Chuvang chuan a tha chuang lo. Mahal ral siam pawh tha lova, sorkar in in zalen in awm awm in awm ro tia sezawl chhuah ngawt pawh a tha chuang lo. Hmunphiah thar laiin Saipumah ka kal a, an mangan zia takin ka hria, ka mitin ka hmu thin. Marpara ka kal, Silsuriah ka kal bawk. Tah chuan mimalah an innghat vek a ni. Mimal a leisaktute ret kha inang lo thluah a, a tawng fuh kha an van nei a ni mai a, a ret hniam tawng kha an van duai a ni mai. Chutiang chu a ni a, chutiang nei nuaih a an awm chunga royalty lo lak bawk te kha a tha lo ve tiin kan hruaituten a lei dan i ngaihtuah ang royalty pawh chawi suh se an ti a. Tichuan kan Governor speech a kan intiam ang ngei khan kan rate a leitu tur pawh kan siam a kan sawi tawh a ni. Kan opposition leader khan a rawn la bawp lawk ang viau ang reng viau mai a, a bawp lawk ang deuh a kan sawi ve dawn chuan a vaiin kan leng kan ti bik miah lo nia. A lei chu kan lei alawm, kan retin a lei seng lo mai ni. Tichuan khami kha lo ni ta a, vawiinah hian an a tun hma an dinhmun angah khan kumin chuan awm leh ta ria pawi kan ti khawp mai a, kan sawi fo va. Dik chiah chuan a ching peih lo ho hi a bengchheng an ni. Hmunphiah ching ve hauh lo ho hi a bengchheng an ni a. Thil hi sawisual leh sawi fuh loh hi awm a, nuaih thum han tih ngawt ang chi te pawh kan hria a. Party President atangin ka chawl tawng e han tih te pawh an ni leh mai a. A lo remchang leh lo aniang, hmun phiang deuh bawk hi a ni. Remchang leh lo hi a awm thin a ni e. Tih kan tum dan chu hei experience kan nei a, kan zirlaiah kan ngai a. Kum thara kan tih dan tur chu empanel buyer kan siam dawn a ni, kan empanel dawn a ni. Kan empanel te nen a rate kan siam a, kan rate anga an lak ngam loh chuan an ngamna tawkin chumi inkar chu support price in kan hnawh khat anga pawisa kan dah lawk vek harsatna awm lo. Chuan kan empanel buyer te chauh kha transit pass kan pe ang. Kan empanel buyer te lo chuan Mizoram pawn an chhuahpui thei dawn chuang lo. Tiang chuan kan control tawh dawn a ni. Chuvangin goal picker, goal keeper tha tak mai a awm a, penalty vawi 90 pakua save a, pakhat a chhuah palh hlauh avanga sawi chhiat vak chi kha a ni lo. Boundary committee te pawh hi a dik chiah chuanin a hlui ringawt thu awm lova, Chairman kha mla pawh ni tawh si lova, din thar leh ngai a. I motor te pawh pa pakhatin motor a lei thar a, i motor chu a va thar si lo ve an ti a, motor thar ka lei ka ti hleinem, ka lei thar ka ti alawm a ti. Chuvang chuan boundary hi committee hi kan din thar a ni lo a, a thar kan din a ni. Assam Chief Minister nen pawh mahni lawkah breakfast eiah min sawm a, ka naute zawng zawng nen kan va ei a. Tichuan tuman buaina i siam lo ang kan ti a ni. Kan inchin fel hma chu tu lam lam mah in buaina i siam lo tur, kan pahnihin kan ensure ang kan ti. Tin kan hun chhung ve ve hian kan inkar hi sawi fel i tum ve ve ang kan ti. Tiang chuan inpawh takin Kan sawi duhna hei session kan han zo anga kan Minister Atul Bora ka rawn tir chho ang a ti a, helai kan Home Minister te nen helai kan Boundary Chairman te nen an inkawm anga tichuan an inbe chho dawn a ni. Chu chu thil kal hmek a ni a, ramri la buai reng la sawi fel lohna nana kha chu a committee hi din zel a la ngai a ni. Tin, sorkar sum mimalina an account an lo dah a awm nia kan hriat avang khan February ni 16 ah order, office memorandum tih chhuah a ni a, an lo awm palh a nih pawhin lo insiam fel sel ang kan duh a, action lak kher kan tum lo. Grace period kan pe a ni. Chu hun erawh chu hei a ral ta tih kha lo hria sel angin. Tin, Heng in 100 days programme te hi chu thil ti awlsam in lawr khawm a, thil awlsam te te in lawr khawm alawm an ti a. Chutia ni hnu anga tinge an lo tih loh an ni khan an ti miau lo a kan ti angai alawm. Kan tih hi sorkar hmasa tena an tih loh hlir a ni kan tih ni Pu Speaker. Tin aikal chungchangah hian Aikal zat hriat phawt kan duh a ni. Tiang hi kan hriat dan a ni. Health and Medical reason ah chu chu health issue nei hrisel no na lam chi hrim hrim an ni mi 70,000 kan nei a. Tin chhungkaw harsatna in chhungkur chhungkaw lama harsatna nei. Hetiang hi family problem kan ti mai 703 an awm a. Personal problem kan tia hei chu in luah tur hmu zo lo te, a kawng chhiat lutuk avanga motor a an thlen zawh loh te leh an vak awmna tur hmuna an tawng te an thiam loh vang te khatiang personal problem nei kha 350 an awm a. Tin, chhuan lam tur nei lem lo mi 90 an awm bawk a. Tin, hotute thuneitu sang zawk thupek avanga ti 35 an awm a. Tin, zirna sang zawk an kal zel duh avanga aikal la 43 an awm a. Chhan chi hrang hrang inang lo tak tak 74 an awm a. An vai hian 3,365 an awm a ni. School Education-ah an tam berah 1,115 an awm a. Health Department-ah 624 an awm a. Piani Department-ah 253 an awm a ni. Chu chu a chinchang hi kan han hre phawt ang a, hei chu kan hruaituten Cabinet-in tul a tengin a la ngaihtuah ang a. Ah, hei aikal thenkhat hi chuan tha zawk a ni e intia mla te pawh hi aikal lak theih sila kan ai tha zawkin tam ve viau mai thei bawk a. Thenkhat chu thawk tlak lo an nia, chu na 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 chu compulsory a retire tir mai tur an dawn lawm ni tih te a ni a. Thenkhat chu cancer te an nia, an van duai tawh. Nak a lai inban rik ngawt chu te pawh a tih theih a, kha kha kan hruaitute ngun takin an la ngaihtuah dawn a ni. Tin, resource mobilization kan han tih te, year of consolidation kan han tih te thil hmun khat vek a ni a. Project reng reng pawisa awm ngawt mah se counterpart funding tam tak tak ngai ang chi te, a maintenance har leh lutuk chi te, tin a hmanna tur awm lawi si lo ang chi pawisa sen teuh teuh ngai hmai ni lawkah pawh hei kan member zawm tak Pu Nguna bialah kan hmu a ni. Sorkar hmasa in a sak tuten nge luang an tia an luahtu tur kan zawng a kan buai nih hi. Luahtu tur pawh awm lei lo pawisa tam tak seng in sa tawp mai a ni. Khatiang chi kha keini chuan kan duh lo a ni. Chuvang chuanin DPR te pawh sorkar hmasain nimin lawkah an sawi a, Pu Speaker, kan DPR thehluh chu zip trip khat a tling ang an ti a ni. Khatiang kha kan duh ve lo. Pawisa ringawtah kan buai ve lo. Kan ram tan a tha dawn em tih hi kan ngaihtuah a, kha zip trip khat DPR khan vawiinah kan lu a ti hai mek a ni. Chuvang chuanin ITI, IIITI te, Polytechnic building te kan vei em em. Kan bial chhungah pawh hetiang hi ka hmu teuh. Slaughter house te an lo sa a, cheng tam tak man. Ar pakhat pawh an zuk tal lo chutah chuan ramhnuai pilrilah tuman ran an zuk tal dawn lo tih chiang sa ah khan a ni an zuk tih ni. Mahni pawh enge khawl pakhat kan bun a, electric awm lohna kan bun ringawt mai nih kha kha. Helaia kan sorkar thar kan power minister hnenah engtiang nge electric i pek dawn min ti leh sia. Hetia awm lohna hmunah an lo dah khang kha. Current hmang tur khawl chu current awmna hmunah khan lo dah mai tur a la awm. Tichuan, hei kan inrem tlang a, keimah ngei pawh kan sawi ang a, mahni Shillong a ka zin te chu Meghalaya sorkar chuanin a zanriah eina tur thleng mai khanin a ambulance lianpui mai nen doctor nen min zui reng mai a, kha kha Chief Minister convoy awm dan pangngai a ni. A hnawk hi ka ti khawp mai a, kan thu si lo a, state pawn a ni si a. Vawiinah hian ka movement ah hianin doctor ka hruai lo, ambulance car ka hruai ngai lo. Ka hruai loh avang hian khan doctor te khan damlo tam tak an enkawl phah thei. Kha ambulance kha thil tangkaiah an hmang thei a ni. Magistrate keng ngei hruai zel tur ka ni ka hruai ngai miah lo. Ka mite khan court ah thil tangkai tak an thawk thei a ni. District ramri apiangah Police an lo inhmuah tir thin, ka inhmuah tir ngai lo. Tiang chuan kan kan zinna ringawt pawh hi kan inpaih thawl nasa a, e amaherawh chu in motor ken tur zat a inneih tur zat aia tam in nei min ti a vawiinah hian kan neih tur aia tam kan neih ka ring lo. Kan motor te hian spare erawh chu a nei a ni. Motor pakhat kan nei ang kan tih hian Minister pakhat in spare nei miah loin pakhat a ring ang kan tih nan lo. Pakhat plus spare hei hi chu kalphung a ni. Kha kha a awm ve hei hi chu hriat tur a ni a. Spare nei lo chuan tuman insiam ngai lo. Mahnia pawh spare ka keng lo a luang mual chho ah ka inkhawm tur chawlhni zingah a namin kan nam a ni kan car kha. Tichuan khutah Shillong ah Guwahati ah kan zuk repair tir ta ringawt a. Chutiang chuan house guard te pawh kawl thei kan ni a kan kawl lo. Kan in kan luah chhuah san tirah a ruak ngawt mai ni sia fal sia tiin rei lo te ka kawl a, tunah chuan ka kawl tawh lo kei pawhin. Tiang chuanin kan zin pawhin mla zawng zawng chuan free travel facility kum khatah nuai hnih kan nei theuh a ni. Keimahni zinna chuan lo kan chhungte zinna pawh kep vek a ni. Kei a ei hek lo ber ka niang ka zin khat a. Chu chu kan chhungte pawh an zin thei. Chu chu kan entitled a ni. Nuai hnih kan lo ei zawn erawh chuan kan pocket in kan pe dawn a ni mai. Tunah pawh kei pawh ka zin hnai mai thei. Ka ka free travel khan a daih tawh lo nih chuan ka pocket ka hmang mai ang. Ka chhungte tan chuan chu chu a kal hmang a ni. Tin, heti khawpa kan inren chung hian leh kan puk te kan ti tlem a, kan leibat te kan ti tlem chung hian kan plan outlay kan ti zau, sorkar hmasa ai plan outlay kan nei sang zawk thei tlat si te hi lawmawm kan ti. Chu chu kan lawmna a ni. Tin, hand holding chungchangah hand holding a thlai thar leina tur kan dah thei hrim hrim hi thil la awm ngai lo a ni. DRH dah kan ti a, a theih loh, budget la pharh ngai lo a ni, an thusawi hi awi su ti vek an ni. Vawiinah chuan a thei a ni, kan sorkar tuk deuh tho ah kan dah nghal a ni. Kan dah hrim hrim hi kalphung thar a ni, Mizoram a la awm ngai lo a ni. Chuvang chuan hetia kan han dah hrim hrim te hman tul lova kan rate aia sanga kan farmer ten an han hralh theih tak avanga hman an ngai lo leh kum thar atana kan chhawm thei tur te hi a lawmawm kan ti a. Tunah hian han holding ah in dah tlem em in ti a, mahse engin heta kan ziah lan miah lo i Vaibel chi 55 Central atangin kan dawng der tawh han holding atang tan hian a dang dil chhuahna tur hi kan rilru a awm a ni. Khaw 273 tan han holding atan Vaibel chi 55 leh nuaih 18 tunah hian min sanction sak tawh a, first installment. Khawngaihin hei Darli lo ri ta a. Kan leader in sei lawk lawk leh kan la wind up lo bawk a, kan chhunzawm leh mai nen chu. Le, Pu Speaker ka lawm e. Hemi atan hian first installment Vaibel sa 27 leh nuai 69 min rawn pe nghal a. Inthlan hma, inthlan an puan hma hian a second installment release nghal kan duh khawp mai rawn hmanhmawh rawh u min ti a. Tin tunah hian Finance Ministry in kan hand holding atan bawk. Interest awm lo loan an holding a beneficiary te nan puk tur chu chu kan lo peng chu rawn inbuatsaih ro an ti a, kan inbuatsaih mek a, amaherawhchu guarantor ah sorkar kan tan ve ngai dawn a, kan Guarantees Act te kan la amend hman lova Council of Minister in hei hi kan sawi a, a bill kan pass phawt te a ngai ve a, tin nimi nah khan lunch break chungin USA atangin Compassion for Jesus te an lo kal a, kan hand holding atanga pawisa a thlawna mi puih an tum thu min rawn hrilh a ni. Chutiang chuan nia, chuvang chuanin Pathianin mal a sawm a kan hand holding hi he laiah kan dah chu Vaibel chhe 310 chauh a ni. Amaherawhchu piah lamah hian kan hmuh belh mek zel a, Prime Minister lam atang pawhin special package te Kan la beisei a, kan hmu ngei dawn leh dawn loh erawh chu kan hre lo a ni. Chuan Mizoram House Calcutta Mizo zawng zawngin an ui ngawih ngawih an lo hralh kha a man kan pe let leh a. Tichuan min khing mek a tunah hian kan Advocate General hovin vawikhat hearing an nei tawh a, a tu zawk zawk pawh chakseng Supreme Court chu kan thlen hmel a ni. a ti a, kan Advocate General chuan hemi kan han la let leh ringawt hian Calcutta kan Mizo welfare te leh kan official te a ti lawm em em a ni. Tin, Right to Public Service hi notification kan chhuah tawh a, a hma khan service 51 sorkar hmasa khan a lo nei sa a, tunah hian kan tih belh a service hrang hrang 140 kan cover tawh a, hei tun thla ni 15 atanga hman tan tur a ni tawh a. Hemi Right to Public Service hi mipui hnenah hian awareness kan pek a ngai nasa mai a. Hei hi a endiktu tur IO ruat fel an ni a, heng hian district hrang hrangah an endik mek bawk a ni. Hei hi thil thar a tak taka mipuite tana sorkar dawr a awlna tur leh anmahni va kal fo ngai lova publication an theh lut anga hawng dak daih mai ang ngaihṭha takin khami chin fel ni kha hun bi tuk a nia chumi chhung chuan a fel tur a ni mai. Hei hian corruption pawh a ti tla duai dawn a ni. Tin, Sustainable Investment Policy kan han siam a, kan notified tawh a, tichuanin hemi hnuaiah hian kan kan Minister hrang hrang te hian investment tur hian hual nasa mai a, a then te phei chuan foreign lam thlengin tunah hian connection an siam tawh a, hemi kan investment policy hnuaiah hian kan la hmuh ngai loh investment tha tak tak kan rama kan entrepreneurs te tana Hmalakna pawimawh tak tak tur tih theih theuh kan inbeisei a ni. Tin, restricted tender Pu Speaker kan hre lar a, ka contract zawng zawng kha an restricted ta vek emaw tih theih deuh thawh khan a kal a ni a. Keini chuan Chief Minister remtihna lo chuan restricted tender hi pek loh tur kan ti a, restricted tender kan pe lovang erawh chu kan ti lo. Amaherawh chu restricted tender reng reng chu Chief Minister remtihna chauh a pek tur kan ti a, a lo fuh lo a nih pawhin keiman mawh ka phur dawn a ni. Kan sorkar chhunga thil dik lo leh fel lo zawng zawngah chuan mawh ka phur ngam a, ka phur dawn bawk a ni. The buck ends here kan ti ve dawn a ni. Chuvang chuanin tunah hian loh theih lovin 2 khat chu restricted in kan ti ve tawh a. Pakhat chu sakawr tuichhun atanga sahuan kawng a ni. Hei hi ka bial tirh khan, West One ka bial tirh hian a pawp lo a ni. Theitawpin hma kan la a, mla fund nen kan ti pawp a, motor a kal a ni. A tangkai em em a, kan bial lo leh a, a chhe leh deuh vek a, kan bial leh a, a tha leh a ni. A chhan chu ka ngaihsak a ni. Ka ngaihsak a, hausa pawh ka din tawh chuanin Pu Chate din tawh chuanin a ṭah kawn a sawi dawn an tia, kei ka din tawh chuan Ropai bawk a sawi dawn min tia, chutiang khawp chuan kan ve kan sawi zing ṭhin a, tichuan an ṭha leh a. He laia kan airport kawngpui tikhuan a min a kan hre vek a ni. Khumi a pin chuan kawng dang pakhat mah kan nei lo. Kan kawng neih chhun chu helai tlangdung kawng hi a ni. Chuvang chuan a pawimawh em em a hei hi. Tun sorkar hmasa khan a khawih ve a, a khawih muang em em a, mipui kal theih loin thla engemaw zat min dang a, an thawh chu tawi te a ni. Tunah hei hi fur a lo thlen hma ngei ngei hian hei kan tih tlang loh chuan airport kan pan thei lo mai dawn tih kan hria a, chutianga pawimawh a nih avang chuan hei hi chu restricted tlak a ni e kan ti a, restricted in kan pe a ni. Kan zep lo. Chutiang zelin Chhimluang te Pu Kamrulana a thawh ONGC tena thawh zawh thuai thuai tur min nawr sek bawk si. Kan ram oil lak chhuahna tur dal tlat tui a lo len chuan tlawng atangin a rawn li phak vek si a, chumi tih vat vat ngai chu kan ti mek bawk a ni. Tin, M Triple SB chungchang kan sawi leh thin a, a dik tak chuan 2019 din a nih khan kum khat chhung a kal mumal lo a ni. MPSC te nena inkarah buai a awm reng a, department thenkhat recruitment, direct recruitment ti tur te phei chu nasa takin an buai, kum khat chhung khan engmah thawk hlei thei lo a ni. Khatianga a pian fel lo, a pian tir atang renga ke baisa sawiselna kar a lo piang kha a ni a. Tuna hetia kan han tih reh leh hian Interim Relief Order te kan chhuah vek a, bungrua kan hlan vek a, thawktu te kan pe vek a, MPSC hi thuam chak kan thei ang angin kan thuam chak mek a. A dik chiah chuan Pu Speaker, i vei lam ami te hian MP Triple MSB Triple M Triple SB kan hriat hi a ruk tak chuan lawm tak an ni. A chhan chu kan hriat lo anga political appointment tih nan kan hmang ve ang tih khan hre reng a ni. An rilru ang kha chu puila kan hriat phal miah lo vang. Kan block president fanu te tan kan duh ve lawm. Mahse chu chu kan duh lo a kan hriat a ni. Chu chu thil awmzia a ni zawk tih hi. min hriatsak silang ka duh a. Tin, biometric attendance chungchangah ni 15 hian tun thla ni 15 hian go live turin kan inbuatsaih mek a. DC Kolasib in hma a lo la fel der tawh a, ama area ah lawmthu kan sawi duh a, Civil Hospital ah an lo hmang der tawh bawk a, thuneitute chunga lawmthu ka sawi duh a. Tin, kan Secretariat pumpui saw cctv in tunah chuan kan centralise a kan cover vek tawh bawk a ni. Tin, Health Care ah hian kan intiam ang ngeiin ni 19 February ah khan pawisa kan release a, Tunah hian damlo bil tang 13,053 kan nei ni. Chumi te chu a kum a kum bil tang te kha an ni. Heng mite zawng zawng tan hian tunah hian Vaibel che 45 leh nuaih 59 kan release a. Hei hian daih turah kan ngai a. Tuna bil tang mek zawng zawng kan clear vek hnuah hian Vaibel 4 leh nuaih 42 hman bang kan la nei dawn a, chu chu aw Vaibel 4 leh nuaih 40 hman bang kan la nei dawn a, chu chu damlo thar te bil pek chho leh atan kan hmang dawn a ni. Tin, mipui aw kan buatsaih a, complain na nei apiangin zalen taka an harsatna sorkara an rawn thlen theihna turin kan siam a, DPAR lam atangin mipuiin an hriat theihna turin flyer te tha takin an siam a, tah hian mipuiin complain an la rawn theh lut tam lova, complain vak tur an hre lo nge ni, a rawn lut chhun lah hi tun hma lam thil kha hi deuh zel bawk sia hei hmang tangkai teng u. Tin, State Project Monitoring Committee hei hi a tangkai khawp mai. Tute nge member kha Pu Speaker kan hre lo mai thei a, hei mipui sorkar a nih avang kan tel vek a ni. Kan chhiar chhuak anga Mizoram Kohhran Hruaitu Committee, MKHC, aiawhin Rev. R. Lalrinsanga, Mualpui Tlang Salem Veng a ni ang a. Tin, Mizoram Pradesh Congress Committee aiawhin Pu Lalnunmawia Chuango an Vice President a rawn ni dawn a. Chuan mnf aiawhin Engineer Lalrinawma a ni ang a. Tin, bjp aiawhin Pi Lalremsangi Fanai Falkawn a ni ang a. Zpm aiawhin Pu Engineer Vanlalnia Ralte, tin Central yma aiawhin Pu Lalhmachhuana Chaltlang Lili Veng, MUP aiawhin Pu Lalbiakmawia Khiangte Laipuitlang an Vice President a ni ang a, MHEP aiawhin Pi Ngurmawi Sailo Kanan Veng an President a ni ang a, MZP aiawhin Pu H Lalthianghlima ITI Veng an President. MSU aiawhin an President Pu Samuel Zoram Thanpuia a ni ang a, chuan Consumer Union hian kan tel ve na awm tak a ni an ti a, e ni khawp mai kan ti a, chuvang chuan Mizoram Consumer Union aiawh hian Professor Chawngsailova chawlhmun a ni ang a, tichuan MPF aiawhin Rev Lalramliana Pachuau, Leitan Ramthar Durtlang te an ni dawn a ni. Hetah hian zpm aiawh chu pakhat chauh a awm ve a ni. Chung ho nen chuan kan rama project te kan monitor ho dawn, kan monitor ho dawn a ni. Hei mipui siam sorkar a ni angin mipuiin sorkar project mipui aiawh ten an en dik ang a, tichuan tun hma kan hriat thin thil tam tak a hun pawh sei vak vak te, revise estimate tih vak vak ang chi te kha A vaia bo thei lo a nih pawhin tih tlem kan inbeisei a, chutah chuan kan za vaia kan lungawina leh kan rem tih tlanin kan kal tlang dawn a ni. Tichuan, Pu Speaker a tawp nana kan sawi duh chu heng zawng zawng hi mipuiah kan zuar a, hemi tihlawhtling tur hian keini ho hi min thlang a, chumi tihlawhtlinna kawnga kan hmalakna kan dodal a nih chuan Mipui kan dodal tihna a ang viau dawnin ka hria a, chumi tihlawhtling tur chuan tling lo chungin, insit tak chungin kan thei ang tawkin hei hun rei lo te hma kan han la ve a, tah hian kan insit em em a ni. Amaherawhchu chu kan thlen chinah hian mipui tawiawmna leh Pathian malsawmna kan dawngin kan inhria a. Lawmthu i sawi teh ang kan ti a ni. Vawiinah hian kan lo kal tawhna leh he session ah pawh kan lawm tlang hian ka hria a, amaherawhchu a ruk ka thinlung a lawm reng sia a lang a lawm loh der te hi a lo ngai emawni politics ah hian patling inthurual zo lo hian awm nual hian ka hre mai a. Patling mahni leh mahni pawh kan inthurual loh hi chuanin mut hi tui mawh khawp mai a, chawi te tui duh lo a, mumang te chhe duh a nia, hriselna te hian tuar duh a nia. Chuvang chuan tha chu tha ti tlang mai langin a tha a. Heng kan han hmalakna avang hian Pu Speaker, kan work culture hi a insawn dawr a ni, a danglam a ni. Kan work culture hi a danglam tih kan hmu a ni. Heng hmalakna hi kan official ten Sorkar hnathawk te ber atanga lian ber thlengin min tawiawm tha a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Chuvang chuan kan work culture a inthlak mek a, kan value system pawh hi a inthlak mek a, kan thil ngaihhlut zawng pawh hi a danglam mek a ni. Hei hian reformation mai ni lovin transformation tunah hian min thlen mek niin kan hria a. Chuvangin mipuiina beiseina kan chunga an nghah a, i leh i vei lama thu te ngei pawhin kan lakah hian beiseina sang tak an nei niin kan hria a. Chuvang chuan thawhhona tha tak kan neih chhoh zel theih kan ring a. Tin, he sorkar thar a din atang hian party feeling na tak hi a bo nghal a ni. Party feeling na hi tih bo chhoh zel kan duh a, fake account hmanga Cowboy dawi zep ang mai a, hnung lama mi vi ching ho hi man zel kan tum bawk. Heng te hian kan society a ti khaw lo. Chuvangin Zoram thar din turin kan inbuatsaih a, a la thleng kan ti lo. A seh sam erawh chu thleng tan. Zoram thar rehearsal erawh hi chu kan hmang tan ah kan inngai a. Chuvang chuanin min tawngtai saktute zawng zawngah lawmthu Kan han sawi a, tawp berah chuan kan member zawm tak Pu Zeze Lalbiak Hlua, Lalpek Hlua, amah kan hriat chian hma pawha a profile engkim ngun taka kan zir a, kan zinga tel ve ngei tlak nia kan hriat. Nuai tam tak la thei a nih dinhmuna din pawh a hnawl dan te kha kan lo hria a. Chuvang chuan kan zinga tel ve tura kan it em avangin kan sawm a hei. Tun chuan kan mla tha tak mai a lo ni ta a, hei ama resolution ni awm tak mai vawiinah hian amah nena inhmuh hmeh tak mai a rawn pu lut a, hei lungrual taka pass dial turin kan insawm a ni e, ka lawm e. Member 20.